Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, tun tumah chuan Supply Minister Pu Bilal Chhanzoa lam kan hawi ve leh thung ang a, kum 2026 January ni 28 zingkarah khan pa pakhat chuan pa pakhat kan ti mai ang a, ka pu hi a hming kan hriat tlat lo avangin min lo hrethiam dawn a nia. Pa pakhat chuan ration buhfai lak a tum a, a kut zungpui a nem a, amaherawh chu harsatna a tawk ta tlat mai. Buhfai a la thei lo a nih chu. Tichuan rilru buai takin a awm a, han ti vak ngaihna a hre lo hle bawk. Hetih mek lai hian Supply Minister Pu Bilal Chhanzoa chu zingkar boruak tha hi pah fuamin a lo uak lauh lauh mai a. Kan sawi tak buhfai lak tum harsatna tawk mek pa pakhat nen hian an intawng ta nawlh mai nih chu. Chutah chuan eng thil nge lo thleng ta? Eng boruak nge lo thleng tih kha kan thlir ho tur a ni. Eng pawh ni se a video in en phawt teh ang. Tukin chu ration lak kan tum a Chanmari ah ka han hmet ve dawn a an han en a i la khan lutuk a ration i la thei lo office atangin an paih tawh che min lo ti a. Mak kha ka ti khawp mai a, a awmzia ka hre lo khawp mai a. Hei ka zing fuak leh ka pu kan intawng hlauh mai ka lawm hle mai a, ration la ngai lo thla sawm chhung la miah lo ho hi chu sorkarin retailer te tan lo kawl hlima kha a buaithlak a lo zu va ve thei bawk avangin thla sawm chin a zawn thak a thla sawm la lo ho hi chu an ration hi tih tawp sak laih lawk ila amarawh chu e ration kan la ve leh duh tawh e in tih chuan retailer a insawi anga kan rawn pe leh zel ang a chhan chu ration la ngai miah lo te lak tur buhfai a kha retailer in him taka an lo kawl reng a ngai si a kha kha retailer tan hian a phuang bar ve a ni chu chu uluk takin sorkar in ngaihtuahna a seng a thla sawm chhung vawi khat mah ration la lo te hi chu godown lam atangin an ration a kha pe rih lo mai ila an lak ve leh deuh hunah chu ka sawi tawh ang khan retailer a in report anga retailer in DCSO an hrilh anga an quota kha lo kal leh zel dawn quota in tih bo sak emaw ration card in paih sak lam kha a ni lo kha kha mipui ten hrilh ila chumi rual chuan La lo turin a ka ration aw ka quota an tih tawh ve tak hlauh in ti a, va hmeh ngawt thei kha a ni tawh lo, tunah phei chuan khawl a changkang tawh a, hei ka pu nen ka inhmu hlauh chu mipui tan pawh thil hriatna remchang tak niin ka hria a, kan han in ve lawk a ni aw le aw ka lawm lutuk e. Aw le, khati zawng kha nia, Duai chuan a tawi mah mah in ka hria kei chuan. Eng pawh ni se a hmasa in he thil hi intheh lar tum vang emaw, intih lar tum vang lam a ni lo tih kha hre hmasa ta phawt mah ila tha awm e. A chhan chu negative taka ngaihtuahna seng thin mipui hi kan tam tawh em em mai si a. Heng zawng zawng hi enge chhan kan tih chuan politics tha lo, politics phakar, politics rilru chhia hian Zoram mipui moral hi a ti chhe nasa em em tawh a, heng vang vek khi a ni a. Amaherawh chu heng zawng zawng siam that tuma hma la tute an nih avangin thil tha titute na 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 hi chuan a tha zawnga thehlar hi an phu ngawih ngawih a, kan thehlar seng lo zawk mah mah a ni tih kha kan sawi hmasa lawk duh a ni. Aw le, kan ngaihthlak tak ang khanin ka pu hi a chi-ai em em a nia. A lan danah chuan kha Minister pawh khan a sawi a, ration buhfai hi thla sawm vel la tawh lo a nih a rinawm a. Chutiang chu a lo nih avangin amah pawh hi tihtawp sak lai lawk kha a lo ni reng mai kha a lo ni a. Minister Pu Chhanzoan a sawi ang khan retailer te tan thla sawm chhunga an quota tur lo kawl sak reng mai te pawh kha thil buaithlak tak tur a ni awm e. Rilruah thil tam tak a lo lut a, kan Minister te chet zia hi a mawi ka ti a, an hawihhawm zia a hmuh theih a, han fak chawp emaw han sawimawi chawp ang chi kha an ngai hran lo. An chet zia hian an fakawm zia a hril zo em em zawk a, kan fak tawk zo lo zawk chu nih hi. Tin, an chet zia hian dikna a keng tel tlat lai te. An hah zia kan hria a, chuti mek lai chuan an nelawm em em thung bawk si a. Heng te han hmuh hianin an zahawm ru ngawih ngawih a ni. Nimahsela, anmahni erawh an intizah awm duh hauh bawk si lo a. Hetiang mi hi a ni lawm ni kan ram tung ding tura van Pathian hma kan dil thin kha. A tak ngeiin tunah hian a lo thleng mek a, hei hi kan hrethiam lo ang tih a hlauhawm tak zet a ni. Kan ram tung ding tura Pathian min pek ram hruaitute hi keini mipuite pawh hian kan support a, an hnung kan zui zel a pawimawh tak zet zet a ni. Tun hmaa retailer te hlawk zia kan hre theuhin ka ring. Retailer inchuna pawh a tam thin em em a ni. Ration card nei mamawh em em si lo pawh tam tak an awm tih kan hre awm e. Khang ho quota kha lak chhuah zel a ngai a. Tin, retailer te tan lah buhfai mamawh lem lo, an quota tur lo kawl sak reng thu awm bik suh. Bag tam tak an hlep thin a nih kha. Tunah erawh khang thimna te khan zamual an liam mek a, retailer thianghlim, Pathian faka lam ngam kan nei chho dawn ta reng mai. Kalphung thar leh thianghlim a lo thleng mek a nih hi. Awle, a pahnihna chuan thil serious tak mai, FB in hmun huan lo ram ti group ah RS Hrahsel hian LSC thlawk lei duh tan lei tur ka nei, aman cheng siruk sanga, Call, 7005346154 tiin a phone number nen lam a rawn tar chhuak a, tichuan a piahah hian LSC thlalak ni awm tak a rawn post tel bawk a. He thil hian vawiin ni 29 January 2026 ah hian Revenue Minister hnen rang takin a thleng nghal a, chawp leh chila hma la nghalin thuchhuah mipui tena kan hriat tur pawimawh tak mai a rawn puang chhuak nghal bawk a, chu chu kan ngaithla ho dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Revenue Minister chuan social media-a thil hmuh bawh zuiin mipuite hnenah a ni la lain report a rawn pe e, a ti a. He ram zawrh hi Revenue uisathiam ten an chhui zui nghal a, loan lak nana hman khul chhuah tawh khawiah nge he ram hi a awm hriat si loh a ni. Lei chhawn a him lo ang. Hetiang ang hi tibo tura hma lak zel a ni a. Bank lam pawn GIS record awm lo chu dahkham an phal tawh lo. He dahkham hi zpm lo lan hma kum 1998 vel thil a ni a. Ram pass lei dawnin a hmun en dik thlap tur. GIS ah record a ni em tih fiah zel tur. Chenna nuam kan Zoramah hian a lem hi zalen lo teh se. Fight back fake a rawn ti a ni. A va han tha thuai thuai em ti rawh u. Revenue Minister rang takin a rawn che nghal a, a tihzia a lawmawmin mipuite tan a va han thlamuan thlak em? Revenue Minister in social media a ram zawrh chungchanga thuthar a rawn puan hi thil pawimawh tak a ni a. He thil hian kan ram hmasawnna daltu land scam leh fake documents laka kan fimkhur a tulzia a tarlang chiang hle. He thil thleng atang hian thil pahnih, dan anga hmalakna, police action, leh mipui hriattirna, awareness, hi a rualin kalpui a hun ta tak zetin ka hria. Police mantir leh dan anga hmalakna ram awm mang si lo, LSC lem hmanga loan lo lak te, ram pass dik lo siam hi mahni inbumna tluk hiala sual lian a ni. He thil hian sorkar leh mipui inkarah rinna a tichhe thin. A titu hi tunge a nih hriat chhuah police te hmanga man an nih hian hetiang thil hi a thiang lo tih message chiang tak kan puang tihna a ni. Kum 1998 vela thil thleng tawh mah ni se, tun thlenga kan ram inrelbawlna tibuai thei a nih avangin a titu leh a mawhphurtute hi hremna pek ngei an ngai. Mipui awareness pek a tulna. Ram pass lei dawnin a hmun en dik thlap tur tih hi Minister in a sawi rual hian mipui hian engtin nge fiahna dik kan nei ang tih kan hriat a ngai a. GIS record, Tunah chuan GIS, Geographic Information System, record nei lo chu fake, a lem, a nih theihna a sang hle. Bank pawhin an duh tawh lo a nih chuan mimal pawhin kan lei tur a ni lo. Fimkhur tur a ni. Ram i lei dawnin LSC dik leh dik loh fiahna hmun Revenue Department pan hmasak zel chin thara kan nei a ngai. Tin, sorkar hian hmun hrang hrangah Bureau of Land Scams tih lam hawi hian mipui hnenah zirtirna pek tam a hun hle bawk. Hei pawh hi kan Revenue Minister hianin nasa takin a ama thahnem ngaihna hian theihtawpin a au a au thin a, helai vel taka hi chu media lam atang pawh hianin kan vawrh tam tawk lo mai thei bawk a. Minister hi chuan sawi chu a sawi nasa in ka hria, ka hriat sual loh chuan. Fight back fake, Minister in chenna nuam kan Zoramah hian A lem hi zalen zel lo teh se a tih hi a dik hle a. Ram ropui leh rintlak kan nih nan chuan dan zam thar te leh a bawhchhetute man hreh suh se. Mipui pawhin ram man tlawm leh awlsam hmel deuh fiahna mumal awm lo hi ring mai lo ila. Media lamah pawh hetiang scam awm thei leh a fiahna tur kawng te hi tlangau pui reng ni rawh se. Tin, mipuite hian dikna kan duh tak tak em tih fiahna leh chona kan Minister hian a rawn saw pahin ka hria. Engtin nge kan chhan dawn le? Thil te tham ang taka ngaihtuah theihna chin te pawh a awm mai thei. Nimahsela, a te lo a, hetiang atanga bul tan kan ngai tak zet a, chu chu kan ram siam thatna atana thil pawimawh tak a ni a, kawng engkimah kan ram hmasawnna hnar pawimawh tak tur a ni bawk ang. Awle, a tawp berna atan chuan Revenue Minister Pu B Lalchhanzoa kan chhuang tak zet zet a, kan channel chuan zahna chibai kan buk a ni. Pathianin hriselna leh chakna pe zel sila, ram tana rawng a bawlna kawngah theihtawp chhuah ke pen zel theihna turin duhsakna sang ber kan hlan tak meuh meuh bawk a ni. Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin in khawngaihna ka rawn ngen a ni. Like, comment leh share te tin min la subscribe lo te pawn min lo subscribe zel turin in tanpuina ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.